PC Hras channel kan lo lo matse Tlauva le zawng rual man lai hian papakhat hi oma a hming chu Tlauva ni a pazaidam takle fel takani nupui fel takle rem hre takaneya faduam tak pani nei boka anupui chu fing boka Tlauva chu pa jok ni ma sela thilti turle ti lo tu thatak taka hril thina annu pa chuan ni tinin lova an fe thina Tlauva chuan bal hi tuya ti em a nikhat chu baling turin annu pa chuan an fe duna baling ti omzia hi bal khale am phu manga chu alo tawdon ani Tlauva chuan alin na tur khurra laya anupui chuan alo ling zela ti chuan tlai lama chuan ho tumin anin siam ta an baling lai chu an vau thinga zawng rual chuan an lo thli renga achal ber chuan naute u bal hi in ei chak thewang tiru ma se a hel chuan ei the ani silova he mi te nu pa hi a min sa phum thin to turin kan shilanga yani a han ti a zawng dang te po chuan a rot na chu than ti a ti chuan zawng chal chu Tlauva te nu pa bul hnaya chuan a chuk thlata a an hne na chuan kapu bal chin dan tha jok in shelo ni mo ria ula chuan in thar tam jok ngei om si a ati a Tlauva chu ngoi wanga zawng chuan a chin dan tha jok hi alo hremial ani takang a atiril ru a ane na chuan chin dan tha jok omamo I hriat chuan han soite ati a zawng chal chuan balin chin don reng chuan in chin tur chu chhum phot ula a tau ma a in thar tha jok bok don alom ati a Tlauva chuan zawng chal thu soi chu tha don ria vina hria a atu ka chuan bal chu chhum hnuah an ling ta ani zana chuan zawng rual ho chu lova chuan an lo chuaka Tlauva te balin sa chu an hai chuaka lim takin an ei dara an ei zo ta vek maya atu ka chuan Tlauva chu ama in lova chuan a zu fe le a athil bul chin zong chu sa in an lo ei zo vek ani ti a mu chuan a phok hle maya in lama chuan thinrim de vin atlan hota a anupui hne na chuan thilom dan chu han hrila anupui chuan zawng hovin min bum ani chiang mai anei du wangin min chhum tir ani chia chu ti in zawng ho chunga chuan phubalak nge tum ve ta a anupui chuan tha dan tur thataka rota a pasal po chuan thadon in a hria a rot ang chuan ti an tum ta a nikhat chu an chuat laya chuan a muzan maya a taksa chu anupuin puanin a tuama bekang ui chu ta chuak veka mithirim ang maya nam ta ti chuan Tlauva chu a thider ta a anupui chu bula chuan a thu a trap der tran ta a anupui trap thom an hriat chuan zawng rual chu a sun turin an local khoma anupui chu turpui turle thlamuan turin a bula chuan an thu bial traya arim chu mithirim ang chiani wangin rin helna reng an nei lo achal ber chuan Tlauva chu tra o kapu du tak I felte lul nen thlai ei tur tui tak min chin saka kan lom te lul nen ava poi tak em ati vei luama anupui po chuan trap chungin so feiso abula da turin athi ma de vin min ti a ma se ka ti thei si lova alo ti ve a zawng chal chuan intifel takin fei chu la a abula chuan a da saka zawng rual zinga te ber anu le nga le ro chuan a ring hlel de utlata Tlauva chu athi takin a ring lova an mani ho man na rem changa tan manan tumani ringa thut po a thun hai ve du lova chuat kil ong zau de bula hian a thutlata a thian te ho po chu arin dan chu hril ru a min man mai ni tlan bo thuayang u ati a ma se thian te chuan an ngai thla du lova
Tlauva chu arima tang po in athi tak takani ti ashiat renga lom anti sana chumi nu dewa chuan Tlauva nupui chu trapa banga zoi muang in a thova kongka pui chu khara zong ho chun tlan chhuah thei hau lo nan nget takina kal nga la alo kirle chuan a pasal bula chuan a thule a Tlauva chu kheu ru a chu vele Tlauva chu tho thuta a fei chu la loka zong rual chu a hol ta a zong te pakhat ti lo chu hol lum ta vek maya zong te ero kha chu chuat ong bula a thuta wangle ama te deu wangin onga chuan a chuak wata a that ve man ta lo ani chu zong nu te chu lo rai man hlawa fa pani anu le pa hringa tuna zong ho zong zong thla tu te hi an lo ni ta ni an tia lom Zolchongi le kul zopa man lai hian kho pakhata hian mei chenau pang pani hin oma aning kom ngei ema wangin thian dang po ngai lovin an pani chuan aning kom dun deuh reng thina una local zela pasal nei rual an ni chuan du thun sam ta a fa mi pa le mei chia kan nei chuan in nei ti rang o an ti a ti chuan an khotlang wal fel tak ve ve chu a rual deuh tho in pasala an neya an lo rai ta ve ve a an lo rai ta ve ve a an du thu sam ang nge in an nawan han hringa mei chia le mi pa chia an neya naute pani chu an nu te pum chungan omlai tangin an che dat data an nu te chuan an in ngai ani ang an ti a achang phei chuan an nu te chu pum in serialin an mu thina ni an lo pian chuat chuan mi pahminga chuan kul zopa an sa a mei chheminga chuan Zolchongin sa boka nu te pum chunga omlai tanga in ngai zong ton ni boka an tet lai tang chuan anin kom ngein anin ngai na em maya nu le pa thula an oi em bokani ni khat chu an khuah chuan kut ro pui takan manga chuta chuan an khodan angin nula le tlangwal nupui pasal nei rual zong zong chun tel veka he ku ta hian nupui pasal turten thlang thina ni Zolchongi le kul zopa po chun lo tel ve a an hlim dun hle nge nula le tlangwal te chu in ma chonin an thut tlar tira an du zong te thut nan chin chia fel nu chuan nula te chu an mitan tuam saka pakhat te in an pasal tur te chu an kai chhuah tir ta thina ni Zolchongi ti ve hun alo thlen chuan mi then khat ten an thi ka wangin kul zopa sam tron na chu an lo pai bo sak dai maya kul zopa chuan a sam tron na wa char hlan chuan a thut na khan an khotlang wal mel cheber van se kula an lo thut tir ta daya Zolchongi chuan kul zopa emoti in van se kula chu kai chuak ta a an khodana ni tlata wangin pasala ane angai ta ni Zolchongi le kul zopa chu in ngai na hle ma se anom dun na rem tak lova chuan in thei ngil mi lo tura in thla mai an tum ta a an tu thlo phong ve in thlengin kul zopa chuan hei hian kandam that le that lo hril don nia ati a Zolchongi po chuan ka tu thlo phong hi alo khik chuan kadam thalo ni ti ilo hredon nia keipo in I tu thlo phong hi alo khik chuan idam thalo ti kalo hrewe thayang ati ve a ti chuan anin thla ta a ril runa tak chungin kul zopa chuan a hmangai Zolchongi chu ram hla taka kalbo san ta a chuti lain khomi puite chuan Zolchongi le van se kula in nei chu lim takin an lo lo mup thungani ni khat chu kul zopa chuan Zolchongi tu thlo phong chu a khi ti a muthut maya man mo min Zolchongi te kholam panina chuak ta a Zolchongi te in awathlen chuan Zolchongi chu lo na hle maya kul zopa thlen chia chuan a boral zui tangal maya khomi puite chuan kul zopa chu Zolchongi thi chanan pu ta thlat maya sechal pasari lai mai choi turin an ti a
kul zo pa chuan Zolchongi boral chu sun na hle maya engma po ti hlei thei lovin chhuah chuan a cham ri ta a Zolchongi thi dan chu ram huai tia ngain tu mai nan bual ngam lova kul zo pa chuan a hmangai ema wangin a bual ta a khomi puite po chuan chutia ti wang chuan sechal pathum chau choi turin an ti ta ani Zolchongi phum alo hun po chuan tu ma in phum turin an song bol ngam le ta lova ti chuan kul zo pa bok chuan a song bol le ta a khomi puite po chuan a sechal choi tur chu avain an ngai dam ta vek ani kul zo pa chu an chhuah a hole nu chuan Zolchongi hriat reng nan pangpar a phun ta a he pangpar hi Zolchongi hmingin thang duang viau ro se atia ti chuan pangpar chu moi tak mai na lo par vulta chu ka ma se tuk tin mai hian a pangpar chu mite pakhat sajil zalte a hanti hian lo thliak zia maya zan khat chu kul zo pa chuan a pangpar lo thliak ru thin tu chu chang ta a sajil zalte chu pangpar thliak tur chuan alo kal le dun na kul zo pa chuan alo man ta chat maya engwangin nge kamangai Zolchongi hriat reng nana ka pangpar phun hi ilo ruk zia mai le ti ina zot ta a sajil zalte chuan min thlaro Zolchongi tir ka ni hi ati tarewa chu thu hriat vele chuan kul zo pa chuan Zolchongi hne na hruai ve turin angen ta chiam maya sajil zalte chuan Zolchongi omna chu ikal ve na chi ruala ni lo eng thuah sari le thim thuah sari pia lama ni atia kul zo pa chuan chu ti chung po chuan Zolchongi hne na hruai tur chuan angen lui zela atopa chuan hruai ve arem ti ta a sajil zalte meya vuan chungin kul zo pa chuan Zolchongi te omna mithi chhuah chu a thleng ve thei tam maya mithi chhuah chuan mithi thlarau te chu parwashing ang mai hian an thlok kwal vel thina kul zo pa ero chu a thlo ve thei lo wangin ui ang mai na bau ta thina mithi thlarau te po chuan Zolchongi ui tin kul zo pa chu an soi thina ni mithi chhuah chuan mihring te hi ui ang mai nan hmu a na thel ro te hi sangha ang mai nan hmu thin Zolchongi le thian ten sanghaman tura kul zo pa an hruai chhuah chang te po hian an sanghaman te chu kul zo pa tan chuan na thel ro mai ani thin tum khat chu kul zo pa bom ranga na thel ro pakhat hi lo tla a mithi thlarau te chuan hei sangha pakhat aman ve nia an tia an lom pui hle Zolchongi le kul zo pa chanchin chu mithi chhuah chuan an soi du hle maya tlai khat chu kul zo pa chuan kholai le na chak ta tlat maya Zolchongin kho thim nuwa chhuah a phal lo chungin a chuak lui ta a zana chuan mithi tak sarap om tak te muta a hlaulu tuk chu tlan ho a Zolchong man mo in kong min honro ati ta chul maya kul zo pa chu a hlau ema wangin adam lo zui ta a Zolchongi chuan mithi zinga om ve reng chi ni na hreta lova minung khovela chuan thon ho tum ta a he lailen sawa hi kengla idam lo chuan in thoina ni hlan don nia ti chuan ilodam thale mai thinang ti na thla ta a sawa hlu tak nen chuan kul zo pa chu ho ta a ina thlen chuan anu le pa te chuan engwanga sawa chu hon nge ani ten lo zo ta kul zo pa chuan a thil ton zong mithi chhuah kaldan te sawa hlut zia te chu anu le pa te chu hril ta veka anu le pa te chuan in thoinan chuan ran salian jok tam taka oma sawa te chu abei tham e mai an ti tlata wangin an chhuah ta ringot ani chutia Zolchongi thil pe ka chhuah nu chuan kul zo pa chu chuar chungan lakai na khol da in alua tlaka boral zui ve tangala ti chuan kul zo pa thlarau chu mithi chhuah chuan akal ve tangala Zolchongi nen chuan hlim takin kum khua in nanom dun ta ni an tia lom top tam